ole ama sain vena khenglot collection atangin ka channel melotle saktu te zawain chebai kan bukle cheu ani ei tunlai hi kema ka buai ema wangin channel thilvel kan up hlei thelo ani a request te kadong thina message mangte phone call mangten amai ro chu soitang khanai phone ni khuate ni mai baka mani na rule engmo poimo ma wang kalo te hlei thelawa thir tu te hria thianna kan ngen chawani o ti chuanin he tuna kan hmu hi 074 Christ te ania longtlai khu chunga 074 Christ team te in dinin thalai members te ankal anpung khom thina tin a theia pianga kha helai hmuna hian a tel theia program hlimam tak tak mangin thule hla a pathian an du na te tin an mania har sanna an nei apiang te insert tonin ti chuan tong trai pui na te ani nei sak thina tharawan hlok the em maya ikema nge po hi ka kal thina ka hlok na an sa ema pathianin me polna sa ve the ema tin athom hria te apiang point telan cha ka tin veng hladeu ta ra po kal program telan du chuan lir thei mangin an hruereng thei boka atha pokha atha thleng khanin anin huamani tikop chuanin pathianin ahmanga ti chuan 074 Christ te hi kartin nilai zan in khomban dariat atangin program nei reng thin ani memal ina adu apiang tan a ho theia ti chuan hruai tu te om ve in theido pin tongtrai na an mang thina changin tongtrai tlang ate hun mangin atam zo ka hi chinanga soita kang khanin memal ina kartin nilai zan in khom bandariat atran in hunan manga ti hian pathian pakhlate an sak me baka sharing adu apiang tan an soya ti chuan an mania sual ina enge alo beina satto zia sual boy an tan satto zia chumi tanga pathian an hmu dan te kema kha khanen an soi chuak thina zep po nei lo khanin ti chuan tongtrai na te thinlung le ti tak zetin an neya he video a po hianin thlir tu te po khan lo en ula intel chak ve ngein karinga tin tharau lampang hlok na ami te mang hianin hmu nge po kan ring ve do ne thlai member te nuaman ti ema ti sa tak point nuaman tian phura tin tharau lampang an hlok ema wangin tel zel an du a ti chuan avoi khatna local te point ale pek nilai zan lo thleng to se ti in soi ni fo thira ti khop chuanin pathian hmangna se ema tun line longtlai khu chung roi the thil lo ti to te damdoi lo ti thin te po an sual zia te in hretharin pathian hena anin tlulut fo thina thingthi te then ding chung te thei to pin pathian an kara an har sata te pathian hena an thena chu pathianin misual sim te tongtrai an mang anna out home te hria in alo ngai thlak sak thina chuan hun lim takin pathian nen an mang dun thina ni aro pui khop mai ka channel melothia saktu te he 074 Christ te program an manna hi pathian ena remati ni chuan kan da reng thin dona en thein chun tianga po chuan lo en mai lo ula lo en reng ula tharawa hlok na satak in chan nge ka be se ani
ti chuan a video te fulin om dona chuan sharing an choina lai vel te kha chu hei kada lova fakla pathian a pol na te wen nia ta na chuan kan thlir he video bi ka chung kan thlir don ani tuna video win ilo enang ule Baraba choron ti ni chu baraba chu chung bera fa pa ti na ni Isu Krista ken be ni kan baraba chu chua zali ni no ni chu alam ti ro chung nung bera fa ti kan ni thela turin kan fa ni Isu ka ken be no ni chu chung nung bera fa chung nung bera fa mi te be nei kan ni ini na ya doi lo in mune me me ni ka chung nung bera fa ni chu ba chu hallelujah chung nung bera fa ta chu thil ti thela kan nei ni ti sa ngai shila